Hello in dam maw ka video te min lo en sak zel a like te comment te subscribe te min lo bek sak zel avang ka lawm lutuk aw. Hei vawiin chu ah kan pa nen hian ah ninga chhung vel kha kan va zin a maw kan haw chiah a ih naktuk hi ka video lo chhuah ni tur ni bawk si nen video idea ka lo nei tha lo lutuk nen khan Ui kan pa hian uai uai bawl te hi a ei ve chhin ngai lo hrim hrim a, kan tem kan tem chhin tir hrim hrim ang e ka tia maw hei ah amah kha tunah a chau lutuk a muthilh hlanin ah Indian dawrah khan maw ka va kal a chuan umm uai uai ka lei bawk a lace maw helam US lace ni lovin Indian lace. Kha ka lei bawk a chuan umm heng hi nge tih chana mix kha ka lei bawk a maw hei ka nauten an lo tem thin tawh a ahh chuan hei pawh hi ka lei bawk a garbi tih ang ang a ka hre lo hei ka lei bawk a hei chu ka tem thin tawh a hrem a thlum lutuk a kan telh lo maithei. Chuan char a hring hi kan lei bawk a maw ka tem thin a hei chu tuia kan telh bawk anga ahh cilantro kan telh anga purun sen kan telh bawk anga tomato kan telh bawk anga chuan hmarcha um maw hmarcha hmarcha ti mai ang ih hmarcha kan lo ei ang thin ang chi kha maw hmarcha ah kan ka sawi thiam lo. Khang vel kha kan telh lo vang a, hmarcha um ngat kan ti lang a maw, hmarcha um hi tui ka ti lutuk a hriam, kan pa in tui ti ve tho in ka ring, kha vang kha hmarcha um an telh zawk ang maw, hmarcha dang aiin a ka nia tunah kan siam dawn nia aw, hmasa in purun sen vel hi kan zai ve vel phawt ang a, ih ti mai ang. Kan zin haw nen kan chau lutuk ka mut te chhuak lutuk a hriat mahse ahh hei hi ka video tur hi ka dah duh deuh bawk sia kar tin vawi khat vel tal kha ka dah duh bawk sia maw chuan kar leh ah khan ka zin leh bawk ang a chuan ahh July thla hi chu zinna tur hi ka nei ve phian a maw mahse ih ka rawn vlog dawn nge vlog dawn lo kan zinna chu ka hre lo a. A chhan chu kan kar leh ka zinna tur kha chu mission camp ania maw ih camp lampang deuh khatiang vel kha kal dawn ta a ih kan kan bible chhiar lai kan ih bible study kan neih lai tih vel kha ka vlog duh lo a chhan chu bible chhiar lai vel vlog ta ila ka vlog hlir kha ka thinlungah lo lut dawn a. Kan Bible chhiar te kha lo lut lovang tih ka hlau vang khan ka rawn vlog dawn lo hrim hrim a, a dang ka vlog kan leng kan leng hman a nih chuan ka rawn vlog thung a maw kha ka nia a purun sen hi ka zai zo chiah a, kan pa hian uai uai hi a ei ngai lo hrim hrim a chuan chang a hring tih te hi maw hei Indian a kan lo bawl thin uai uai bawl tih te lays tih te kurkure Tih te hi a ei ngai lo hrim hrim a, kurkure hi ka lei loh chhan chu tui ka tih kha a lo awm lo ta maw, kha vang khan kurkure kan telh lo vang a, tunah hei hi ka zai ang. A chan ve chauh ka ti dawn a chhan chu uai uai kha pakhat chauh ka kan siam dawn bawk sia maw. Kei chuan uai uai hi tui ka tia a, mahse uai uai hi kan siam piang hian ti mai ang ih ka ei zawh piang hian tui ti viau mai la, ka luak hi chhuak ve chhen zel a maw, ka hre lo ti nge. Umm hetiang vel kha ania tuna kan zi khawnge in zin khawnge kan kal tih chu ih kan pa nu leh pa bulah khan maw kar kar khat chhung vel kha kan va zin lawk a a thenkhat khan ka comment ah te khan in pa nu leh pa te kha lo ti lang la in pa nu leh pa te nen khan lo vlog la tih kha in tia mahse hei Ka zak ve hrem an mahni pawn peih vak chu ka ring lo va maw kha vang khan ka rawn vlog lo kha nia. Tunah hian cilantro ah mizo tawng dania kan tih mi kha kha ka nia cilantro hi kan zai lawk ang a chuan ih ka next video lampangah kha chuan maw ka rawn sawi duh chu US ka awm chhunga ih kum sawmpanga lai ka lo awm tawh a hna ka thawh zawng zawng te leh. Eng ta nge ka thawh ka ka salary tih te pawh kha maw transparent deuhin ih ka rawn sawi duh a maw kha kha ka next video ni mai thei ang nge a leh pek zawk kha aniang a maw. Awle tunah ahh ka gloves tur hi kan bun lawk ang a tiang bawl vel dawn hi chuan gloves hi an bun daih ila tih thianghlim zawk maw. Chuan hmarcha lampang hi ka kut nen hian ka ti thei vak lo, ka kut hi sa thei lutuk a maw? Kha vang kha hei hetah kan mix zawng zawng kha ania, hetah hian kan dang a maw? Chuan wai wai, wai wai hi Mizoram ka awm lai khan ka ei nasa lutuk a maw? Tui hi ka ti lutuk a hrem, ka pum phei na reng a, mahse pawi ka ti lo a, ka ei ka ei ve chiah tho ta maw? Helamah pawh hian awm mahse. Keima ngaihtuahna chuan helam ai hi chuan maw Mizoram a YY India siam YY hi tui zawk a, a chhan chu helamah hian Indian dawrah hian thil tam tak awm mahse US US atang an lo siam kha ni ve bawk sia maw kha vang khan a tui ni tlem in a inang lo deuh ka tia maw. Oi kan pa hian ei ei chin se tui ti nge aw ka ti lai. Tui tih loh vaih pawh a ni mai. Kan pen lai te changa kan kan chips ve ti mai ang. Kan ei theih ve hi nia. Hetah na tunah hetah a tel leh a masala kha ka la telh hrih lo nge. Tunah chuan a lei maw. A lei si a blue hi tui ka tin lutuk a maw? A blue lo a dang hi chu tui ka ti vak lo va, a blue hi a al tha a chuan ti mai ang a thak ve deuh bawk sia maw tiang hian kan piang a a thleng hi te lutuk nge ka hre lo awle hei kan maize leh kan uai uai hi hetah aw. Kan pawp lawk ang e. Tui hman tam em em a. Kan ei zo dawn ni e. Teng lian ve deuh kan la lawk ang e aw. Awle hei teng lian ve deuh ah kan dah tawp kan dah tawp ang. A chung chu tui te lutuk a hriat leng lo a. Ka naute hi an mu tawh maw? Nakinah an hna an thawk dawn bawk sia kha vang khan an mu hma a. A tui dawn lutuk mai. Chuan chana hring chana hring hi kan hlawh bawk a ka sawi tawh kha chana hring hi kan lo ken chin tawh a tui lutuk maw a vang khan hei chana hring hi dah tam lutuk chu kan telh lo ang a chhan chu a uai uai kha tem tir kha ka duh ve bawk sia maw chuan hei hi a hming chu ka hre lo nain hei hi nia maw. Tampa hi chu ti mai ang chip keini chhungkua leh tampa te pawh hi chips lam tih hrim hrim lampang hi i rinaiin mi angin kan uar lutuk vak lo ang aw kha vang khan kan ei vak lo va tampa pawh hian hei eng nge banana hi tui lutuk. Tunah hetiang hi nia maw? In hmuh thei nge maw? Hetah cilantro purun sen leh tomato hi nia chuan lace nen wai wai nen ih chana hring ka naute awm se ka van duh tak tunah. Chi pawh hi kan telh tho ang kei hi chu kei hi chu chi hi ka duh ve deuh maw. Chuan Anu siam hmarcha um leh keima siam hmarcha um hi a chan ve ve kha kan hmang ang maw. Tunah Anu siam hmawr aw fian kan la lawk ang e. Nen kan la chu a thak lutuk a maw hetiang hi hmarcha mai mai ang chi kha a ni lo va thak lutuk a hmarcha te deuh thak ve bawk si ang chi kha a nia maw umm hetiang hi nia a tel nen khan maw hmarcha awm hi rim hi tui rim tui ka ti lutuk a thak dawn zia han en teh u umm hetiang kha a nia maw hetiang hian kan pawl anga tiang kan tiang anga ka sawi dan tur ka hre lo hi ni mai aw tlem. A tlem i hmarcha i tih khan ti chuan he hmarcha thah zia hi chu han ei chhin ula maw? Aw kan ei chhin aw a masala te pawh kha ka telh ka la telh lo a kan ei ka la ei chhin duh lo. Tunah keima siam hmarcha aw keima siam hmarcha hi tlem te chauh ka ti lo keima siam aiin a nu siam a nu siam kha a tui zawk a maw kha vang khan tam deuh kha ka telh duh lo a hei hetah aw hei ka telh a aw tiang hian kan telh ang a a van tui dawn tak. Mizoram ka lo zin lai khan uai uai bawn hi tui ka tel tawh a, kan thiante nen kan leng a nih loh pawhin khawi hmun tawi hmun tam tak hian uai uai bawn hi ang uai uai bawn siam ula tih hi ka ti ve thleng zel a min ning thei lutuk a. Che hetah aw ka tel. Hmarcha pawh kan telh tho a. Aw kan pa rawn tho tawh sat a. Lo ka rawh a u. Hei uai uai siam ka lo tem tir ang che ka tih kha i hriat uai uai bawh kha hei tah awm a maw ka rawh. Eng nge tih? Hei uai uai siam ka ti ang ka uai uai bawh ka siam ka ti tha. Tui hmel a ti em? Aw tui hmel. Ngaw rawh ngaw rawh ngaw rawh kan. Kungei ka lung pian i la deuh ami? Aw. Hmarcha um nen lo ei thin ro a tui zia chu. Aw chi duh nge? I lo tem ve chin a, i lo tem lai kha tha deuhin ka en duh sin. Tawk ang em? Aw tawk tawk. Ngaw rawh. Ngaw rawh kan hman a. Ka tui ve. I ti tak tak mi? Aw. Kan kan ti lang lo aw. Hei hetiang hi nia maw? A bean. Bean hring nen tiang hian kan siam a maw? Umm i ti rawh le. A tui a thak. A tui a thak maw? A thak lutuk. A thak lutuk a maw? Kei chu a thak hi ka duh lutuk a hria. I i hnathawhna hian a bean a hring hi i keng dun. Aw. Okay. Khawi khawi pa. Ka duh in. Aw ka duh ka duh. Um ei rawh. Aw a tui khawp. Tui ti em? Eng nge a ni tih? A va tui em em mai a. Tinge mana min chilh lo. A van tui em em tinge mana min hrilh lo tih ni chu. Mana khan kan hman ngai bawk si lo e hriam. Kha vang khan kan lei hman bawk si lo va. Ka lo hrilh lo che ni chu. Tui tih chuan maw hei chana te lays te a chi hrang hrang te kha in hnathawhna i keng dawn nia aw. Chuan tui tih tak tak a ni chuan pakhat atang sawm thleng rate ta la engzat nge niang tuna ka siam chiah hi maw. Pakua. Pakua enge sawm a ni lo a. A thak lo. A thak deuh maw? A thak deuh avang khan sawm a ni lo maw? Ni lo. Hei tui kan ti lut tuk a, nakinah chuan kan pum hi gas hi tam dawn lutuk a maw? Tunah hian kan ei zawh hian kan inbual ang a, chuan kan mu mai ang ka ring. Kan chau lutuk a hria. Kan pa nu te awmna kha kan kan in atang hian motor nena kalin darkar puah chhung vel kha kan khalh tang a, kei chuan ka khalh lo va, ka khalh peih lo va, a hlir ka ka khalh tir a. Chuan kan pa pawh kha keimah ka lo khalh ang tih pawhin a phal lo va maw, a gentle em a gentleman em em a. Tiraw? A nia. Sawi daih lem. A awm lo. Tinge He a tui zia hi chu. Tui bawk si, thak bawk si. Upa. Aw. Tui rawh le. Tui bawk si, thak bawk si. Ka lawm e. A tawng hi. Aw. I duh hunah min hrilh zel dawn nia aw ka lo tam tak zel dawn chu ngai. Awle. Uai uai bawl hi chu in ta vai keimah ai chuan in thiam zawk ka ring ta maw. Mahse hmarcha um nena lo telh ngai lo te khan lo telh chhin la tui ram. A rim hi dangdai lutuk a hriat hmarcha um nen hian. Kha khan a Hei kan ei zo tep a hemi khat kha nia aw kan ei zo tep tawh a kan lo eng a kan lo ei zo vang a chuan ngai leh kan inhmu leh dawn nia aw sawi rawh le inzavaiin Inzavaiin bye bye awle Inzavaiin bye bye awle kan lo ve kan video te min lo en sak zel avang kar leh kan hmu leh dawn nia aw.